last episode ta khan bis lian tak chuan ling eri chu tha tumin ma se ziafanan alo dang ani kha ziafana formation man tai tian temple ten an hmu chuan mak an ti hle Dragon Peak leader le Bamboo Peak leader chu in hmu in ziafana chungchang an lo soya Renuang chuan bis kha lo man to in ti chuan poison elder chu alo kala ti chuan Renuang ate chuan bis chu samon an lo tum Queen Jin Sek Master Dragon Peak leader le Bamboo Peak leader te chu lo langin Queen Jin Sek zirlai te training lai an lo thira chuti lai chuan Taiyan temple pong kale azirlai te chu lo kalin Sek Master ne na chuan kumza hnuwa kan in hmule ta ti in Queen Jin Sek chu alo danglam to hle mai ti in asoya Sek Master chuan ni a in thlak na sa to khop mai ma se kan zirlai pakhat wangin kan sek le Taiyan temple te hian in hmu thiam lo nak kan nei ang ti hi ka ring ngai lo ti in a lo chang Master pong ka chuan ril ru ti hawak angai lo ziafana kan zotanga a fel le vek mai ang ti in a lo hril ma se Sek Master chuan ziafanan engma a soi du lova chan thatak a om nge yang ti in a lo thril bok chuan ziafanan engtin nge Taiyan temple formation a hria hi makka ti hle mai a lo ti Sek Master chuan bok hne na chuan lom thu soin a hria thiam ngei a rin thu a lo soi bok ma se kum tam tak liam ta atang khan Taiyan temple le Queen Jin Sek te cultivate technique a in ang to lova engtin nge ziafana hian Taiyan temple formation a man thiam hi kre thiam bik lo ti in a lo chang Master pong chuan rule of heaven mana a man kha ma se ziafana hi ala pieng om sila va ti in angai tua chuti lai chuan Fencing Valley mi sangwan le annaw te chu an lo kala pok hne na chuan ziafan a hian felna le thatna lai in hmu amo ti in a lo zot midang ho chuan zangai na lan tir turin an lo tia a chan chu mi tu po hian that lo na lai kan nei vek ti in an lo hril songa chuan Master te hne na chuan in zirlai te chau ami in hriat chian ni ti in a lo chang songa chuan Sek Master hne na chuan Fencing Valley mi Master chuan ziafana chungchanga min lo tira ni ti in a lo hril chu thu Bamboo Peak leader in a hriat chuan a lau thong hle a chan chu sengwan hi mi thatak ani lo wang ani Sek Master chuan pok hne na chuan kumza chung ikal bova engtin nge Fencing Valley Masterin arin thei che ti in alo zota sengwan chuan mak iti tiro ti in a lo chang ziafana awangin ka local ani Fencing Valley treasure chungchanga ziafana hian hriat anei kan rin wang ani ti in a lo changa Sek Master chuan tunatan chuan chol ha damro ziafana chu kan lo zot chiang don ne ti in a lo hrila a kalson hnu chuan Sek Master chuan Bamboo Peak le Dragon Peak leader te hne na chuan hei hi Queen Jin Sek ming than na chungchang ani kan ching felvat angai ani ti in a lo hril
Dragon Peak leader chuan ziafana hi hremna kan pe ngei tur ani ti in lo changa Bamboo Peak leader chu thinrim takin Dragon Peak leader chu poisei lo I tha chuan kan sekming thatna chu alo let le theidon emni ti in alo zota Sekmaster chuan in hel lo turin a hril Renwang chu lo langin 10,000 poison sek elder muturin akala elder chuan renwang chu tha tumin poison alo siama achan chu renwang a huat em wang ani renwang chuan demon army leadera let le turin asoma renwang chuan a poison siam chu a hriat chian em awang chuan a ina ma se a taksa a engma har satna a omlo renwang chuan elderin a somna chu a pomani ti a hra thiam ta a ma se elder chuan a tar to em awangin engma ati that tei to lo thur thu le a in tla hun thu in a lo hril renwang in bis aman awang chuan ro pui ati thu te chu soin ne na an chan ngei arin thu a soi bok renwang chuan a taksa a rannung a hmua elder chuan a rannung hmu chu poison pakhat ani thu alo soi renwang chuan a basement chu a van nei wang leu ani thu in alo hril chu wang chuan leader ini tur ani ti in alo hrila elder chuan demon leader ni hi atira tanga itumber kha anilom ni ti in alo zot renwang chuan rannung chu tha sakin renwang chuan poison kamamo a chu wang chuan nang hi kammo che ani min puyang che ti in alo changa ani lo chuan mitam tak an thi ang ti pa in aran nung man lai chu a hmu lai chuan a tha sak elderin a hmu chuan a thin rim hle a rannung chu khovela an tlem to em awangin renwang hnena chuan kaltir turin alo ti elder hnena chuan renwang chuan minpui chuan Quinjin sek tluchelai I hmu anga 10,000 poison sek tan ramzau taka peyang che alo ti elder chuan alo rem te ve ta a ziafan lo langin senior song chuan nizana Bamboo Peak leader le Dragon Peak leader te an in bei thu alo soi achan chu ziafana ven him adu wang ani chu thu ziafanan a hriat chuan a in thiam lo hle a kan master hi keima awangin har satna atok na sa hle mai ti in lo changa ziafana chuan nuam lo chu a ti hle ziafana chu aril ru ha ema wang chuan Bamboo Mountain a chuan akala lungai taka aom lai chuan bioi kha lo kalin ziafana chuan eng ngati nge I local mi in an hmu lo che emni ti in a lo zot bioi chuan ka local hit mi tu ma in an hmu ka ring lo ma se min ngei to chuan ka kal le mayang ti in a lo changa ma se ziafana chuan akal chu a lo rem ti lo chuan an pahnih chuan kalin bioi chu mawa chuan thut mai a han tuma ma se ziafana chuan a thutna tur chu lo ti fai sakin bioi chu alom hle ziafana chuan bioi hnena chuan tinge min ngei sak em a ti in azota bioi chuan keipo hian ka hre thiam bik lo
ma se ibula ka om hian ka hlim thin ka nu in min thi san hnu khan ka pa ne hian pa ngai takin kan in be ngai lova ma se nang ka ton hnu atang che khan ka pa hian min lo mangai tak zet ani ti ka khe thiam ta ani hin jin pu ka kan in mu khan ka thei hil thei to ngai lo chi a kano pan lain mi panau pang tam takin ro hlu tam tak mangin an ta a min siam an tuma ma se eng ro hlu main min ngai sakna anga himna min te khi ala om thei lo ti in zia fan chu alo changa zia fanan chu thu a hriat chuan mak atile bioi chuan alo mangai tak zet ani ti chu a hre thiam ta a ti chuan in ko in bioi po chu a hlim ve tak zet a hnu chuan zia fana chuan thil om zia hi ka hre thiam lo reng reng lingerin linga senior amangai ti ka hria ma se har satna ato apiangin rang takin chan turin ka kal thina ti in a lo zota bioi chuan zia fana hna har satna lo tok ve ta ila min chan turin i lo kalangem ti in a zot zia fana chuan o ti chuan a lo changa bioi chuan buaina ito apiangin itan kanun po ka hlan ngamang ti in a lo hril bioi chuan zia fana hna chuan tinge kan pahnih hian kan tlan bo mai lo kan seka i lo lu don si lova chu wang chuan kan sek atang hian tlan bo mai ka du ani ti in zia fana chu a lo hrila zia fana chuan tlan bo chu a lo du hau lo helai hi ka in ani a kano panlaya kanu le paten min thi san hnu khan bamboo peak leader le anupuin min enkol sei liana chu wang chuan ka kalsan thei lawani ti in a lo hril bioin chu thu a hriat chuan zia fana chu a khongai hle zia fana chuan helai muna hian ko om rei to a nang po in seka kirle toro ti in a lo hril in tong tura khwa nu ruat kan ni chuan kan la in tong le mayang ti in bioi chu a hrila ti chuan kalsan chu atum bioi chuan magical wheel la khan tunge i mu fox demon that tura kan kal khan ti in a lo zot le a zia fana chuan kan in mu le huna ka hril don chenia ti in a lo chang Queen Jing Sek Master lo langin mi pakhat chuan Sek Master hne na chuan helai hmuna hian voi tam tak i lo kal to a mi ten an hmu che i hlau lovem ni ti in a lo zot Sek Master chuan helai hmuna ko om hian ka ha dama ama a thil ka lo ti sol tu a ngai dam ka ron dil che ani ti in a lo hril chu pa chuan i in thiam lo tak zet ani chuan helai hmuna hian lo kal to su ti in Sek Master chu a hrila ti chuan Sek Master po chu a kal ve tangal zana lo ni chuan mi pakhat zirlai mangin in thoina nei an lo tuma chulai hmuna chuan zirlai dangte po chu an lo om Hunter Demon te po chu lo om ve in Renwanga te po chu an lo kala bioi chuan anu tei hne na chuan helai hmuna hian Demon sek lian tak tak te le Master Zirlai te an oma ma se eng wangin nge mi tam takin zia fan chanan tum ti in anu tei chu a lo zot anu tei chuan zia fan chan nan ipa hian ati tur ati ani ti in a hrila ipa laka hian thinrim reng reng su ipa in heng mi te hi Queen Jin Sekin zia fana an attack na laka a him thei nana ati ani hi ti in a lo changa bioi chuan
he indona a hian demon sekin hne na an chan chuan demon sek hi alo ming thang zual anga ma se heng thil hi ka ti du lo ani ma se ziafana chan nan chuan ziafana chan ka du box si ti in aril ru chu a buai hle Changsang Hall Elder chuan renwang hne na chuan hei demon sek lian tak tak an lo thleng tua enge kan hlo ang ti in lo zota renwang chuan ka hlo wang ni lovin thil nga kala nei wang ani chu wang chuan ti khan min beto su ang che ti in elder chu a hrila elderin alo mu chuan renwang hne na khatiang khan khatiang awang khan iril ru ti ha to su ani lo chuan he thil hi kan samon theilo mayang ti in lo hril renwang chu zirlai thu te bula chuan kalin in thoina chu an a han chana zirlai te chuan na chu an ti hle a hnu chuan reilo te a an taksa a u alo in ziaka renwang in a hmu chuan a phur hle kumzaliam ta khan Quinjin sek zirlai then khat te chuan kan mi le sa te an thata ma se chu kan thei hil ngai reng lo chu wang chuan tun atang hian Quinjin sek hi kan ti chhedon ani ti in lai ten chu thu an hriat chuan an phur hle